le thon thu kan ngai thlenga chumi pain ka channel te in lo la subscribe lo chuan khonga yamin subscribe sak theu turin karon som chewa min lo subscribe sak tu te chunga po han lom thu ka soi boka min lo like saka min lo share sak tur te le comment te polo da turin karon som bok chewa in comment te chher nuam thina karon chang vek zel don chewa ni athena kha chuan khania ka o te kha in boy foti ka ria kan soi lo lo menga mi pa ka ni lo meichia ka ni ti kha ko kha in lo man vak lo ni pon meichhe o ve chu ve nge ni ti kha karon soi ma sa ni chuanin birbal lam kha chu kan da thashi lokanga thon thu dang kan ngai thadona tuntruma kan thon thu ngai thlak tur hi pafelin ati apiang chu adik vek zelani ti kan ngai thladon ani no pangte kani laya thon thu ka ngai thlak to chanchin ka hril don chewani ka ngai to chua piang hian a ngai nom zia le a that zia kha azwal hian ka hre thin a chan po thon thu ani na a mitam tak angai thlato tu te chu an lo upatel tel hian an fel pha tel tel zelani thingtlanga te kalin thingtlang in le an thlam te po in hu ve vek to in ka ringa achung dia sak nge mai akyang vela lung hmul le hnim to lak te po in hmu nge yanga in chung kil sira kang hlai bu a om bokanga a chan po kang hlai tel lo chuan adik theilo tlatani tukver te po hniam te a omin pakhate mo chau a in hong bokanga chang ur nala chu banga chuan von chan ro pui tak ang main aron pong chuak nge bokang pal siama te chuan thingkung tar to lam zar te chu awai thladuranga pal rula chuan tui khuap a omanga chuta chuan varak ho anin fiak tong do bokang uila in alo kalapiang te alo bo chiam zel thin bok ani chutia ang taka farmhouse ang chu thingtlang khuwa chuan an ding tar put mai thina chutianga chuan nupa upave to tak mai hi an cheng bea lo ne ei zong mi an nia an thil nei te chu be tham hle ma sela thil pakhat atel lova anom thei hau lo tur hi an neya chu an sakor ania chu sakor chuan kongsira hnim te petin ain eipor mai thina chu mi te nupa upave to tak te po chu khopuya kal an du chuan an sakor chunga chuan an chuang mai thina achang chuan aman nein an then omami te po chuan an man sak ve thin ani chumi te nupa chuan an sakor chu hral mei ture moti te an ngei tua thina an hral chuan thil engemaw a aya tangkai zok an nei thei pha te an ring boka ma se thil engemaw an sakor aya tangkai zok chu niang ti po chu an thelem hleilova anupui chuan a thaber chui hriang chu putar voin hi fair ni ania khopuya chuan vakalla he sakor hi poisa vachan tir ta che ani lo poin engemaw thatak nen ron thlengla iti dan anga chuan kalung oyang chuan vakal role atia ta hengkan soibel lok du chu fair ti hi fair karon ti ve deuh thlap zela chan chu soi hi lo rem chang jok boka fair om je hi chu mi an kal khoma an thlai tharte an thalna hmun an thlai te le thil chi hrang hrang an thala an zorna hmun ania an leina hmun te pon yang chu hetiang hun hi soidan ol samchan bazar ni kan tiang deuh kha nia ma se chawhme rengot ni loin thil chi dang an zuarin an lein an hral thin ani chuanin he pitar hianin a pasal hi putar an ti hi makin lo ti mai thei boka mizo nu le pa te po hian putar hanin ti mai chi po hi ki pon ka hre ve nual to a moilo taka anin ko na po ani lem lowa a thena hi chon chu kan lo hre ve mai don dia a ngonga chuan a scarf chu a sui saka a pasal ai chuan a sui thiam zoka adu phei chuan a dabolin moi takin a sui par thiam bokani chuta alkhum par po chu a kut pha chuan han chu sakwal saka a fop poka ti chuan a pasal chu sakor hral turemo thil dang thajok ne na thleng turemo chunga chuan chuangin khopui lampan chuan a chuak ta ni ni e chu pathatak mai chuan a ti tur chu a hrialom ni chu asa em maya wana chuan chhum hmu tur po a om lova
kong la chu a khu em mai boka a chan po ferakal tur chuan mitin mai chu tolai lira chuangin emo sakor chunga chuang le ke akalte an tamwang te po ani boka ni sen san hnuai a chuan hanin phenna tur reng om lova chumi pui kara chuan papakhat hian a bawng pui chu a ron khal ve boka bawng pui ani na wangin bawng pui mawi tak mai hi ania chu bawng pui a hmuh chuan lo nei tu pa chuan hnute anga ang ti ka chiang mai ka sakor ne na in thleng pui tan chuan a thang tang tiang ei tu chung chuan hello nang bawng pui nei kha sakor hi bawng pui ai chuan an hlu zawk ka tingam sak mai ma se chu ka ngai pui mo lo ka tan chuan bawng pui chu a tangkai zawkang chuwang chuan i du chuan kan in thleng theiang atia bawng khal tu pa chuan dik tak chuan ni e ka thleng du nge yang alo tia ti chuan anin thleng ta a anin thleng fel hnu chuan lo nei tu pa chu hole mai theipo ani nge ya ma se fera akal ta sa han en kol vel chu atum ve tlata ti chuan khopui lampan chuan a bawng pui ne chuan anin khal vele ta chutia a bawng pui khal chunga a kal vel lai chuan a hma hian beram khal mek tu hi a hmuta a beram khal la chu a thau mum tha hle maya a hmulte po chu a tha hle mai boka lo nei tu pa chuan so beram so nei ka chak hle mai a thlasi hun lai chuan kan kianga pindala kan da ve mai anga bawng pui ai chuan hlok jok mai thesin ka thleng du angem o ti na ngei to a beram nei tu pa la chuan in thleng pui chu alo phal na sa mai sia ti chuan reilo te an in thleng ta a ti chuan lo nei tu pa chu konga chuan a beram nen chuan a kal le ta zela a hnu reilo te a chuan papakhat hi awa phale ta a chu pa chu an lo atang chuan kongpuya a ron chuak ve hlol hi alo nia vatok lian tak mai hi lo zak zia lo nei tu pa chuan kha ivopom rit om ve mulanga in thau ponga hmel kha hruin thlungila ani lo le kanomna tui khwa pa chuan han cheng bel sela kan pitari tan chuan a tangkai ngotang a vatok atang chuan hlepo asiam chuak treuh thei om sia vatok chu han dei veila chuan o tun hi ka hun tha chu ni hi a thei chuan ka hon sak nge yang kanin thleng mai donim ni yang i vatok aya ka beram hi ka pedon che nia chuan kanin don vel thei chu kalom hle mai ati du a vatok nei tu chu po chuan a vatok chu beram ne na han thleng chu poi alo ti lo na samaya ti chuan anin thleng ta a tuna chuan lo nei tu pa chu vatok nei tu pa alo ni ta heti huna me hi chuan khopui po a hlat to lo hle a khopui lampan mi pui te po chu an tam tok khop maya patling tam takle an ran rual ho te po chu an kal hlok hloma ran te chu konga chuan an kala a changin pal hrula te an kal boka huna gate bula an thlen chuan then khat phei chu gate lo veng tu alu hmun ar a ke thlun lo omna chuan lutin an lo varap nual mai boka chu ar chu mi pui a hmu wanga hlawa atlan bo mai lo nan a ke thlun hi alo nia chu ar mei chu a toy hle a amit pahni chu a khap zak mai boka a fin phakar hmel hle a klak kalo tia chu tianga a soi chu enge om zia ti ro chu ka hril thei lovang chu ma se kan pu fel takin chu ar a hmu vele chuan so chu ka ar hmu to zonga chuan ala thaperang a kan pui thiam ar pui ai poin a tha dai mai ar te hi chuan an ma ni in bu fang eng mote an chuk thei zel maya ka vatok ten hen in thleng theila a thonga tang kan in thleng mai don em niang ti in get veng tu chu a han zot ngala chu pa chuan in thleng a di e a thalo lem lo khopang ti in alo changa ti chuan ar le vatok chu an in thleng le ta a chu putar chuan ar chu poma fera kaltumna konga chuan asum dong man fe to maya lum atin a chaw to hle mai boka thil engengemaw han ei adua inti harnan zutlem in adu boka chuwang chuan khwalbuka chuan a lut ta a chutia alu don pa chuan khwalbuka lo kalte ron thruai lo en kol tu ostler nen chuan kongkhar pui bula chuan anin toka
chu osler chuan buara ip hi alo puwa lo nei tu pa chuan enge buara chunga khan oma ti in alo zota chu osler chuan apple song noi to buara khat apple song noi troi to ni hi vok chotan a thamayang ti in alo changa chu lo nei tu chuan khai ti ral dan thalo tak ni don chu a ka lupui tar ve to tak nena hon ka vatu vele nikum khan phul hmuna apple kung chuan ra pakhat chia ne ya chu kan almeira a troi thak thlengin kan da ka lupui chuan kan bung ro ni hi atia hi amu chuan bung ro tam tak mu in amu mai dona bora khat tlat le ngal han mu tir ka du nge mai atia osler chuan ani ka bora khat mana hian nge min pe kanga ti in azota chu pa chuan enge ka pe kang chemo ka ar hi ka pe mei don chenia atia ti chuan a ar chu pe a aya chuan apple troi chu ala a khwalbuka chuan alut ta a uluk takin thuk hnem chuan ahunga dokan omna lama chuan a kalsan ta ni ma se thuk chu alon sana samai sia chulam la ngai to na chang a she box heklo chu khwalbuka chuan mi khwal thleng an tam hle maya sakor lama ei zong mi te ran rual khaltu te le english pa pahnih te an oma chung english pa pahnih te chu an hausa boka an ipa chuan puar pop khopin an poisa chu an aka pok ke mei tur hi a angbera a pok ke tur ri po in thi thei do ne his thuking a chuan enge mom le apple te chu anin ro tan ta pakhat chuan so nge nia aron tia lo nei tu pa chuan tinge ilo shem ti in a chanchin zong a sakor bong pui nena a thleng le a topa apple lo nei tak dan te chu a hril ta veka english pa pakhat chuan chuti chu I ho huna inupui chuan lo pek don che chu a beng chengo tang chu tiru aron tia lo nei tu pa chuan eng momin pe kanga tinge min hu huna chuan min lo fo panga pathat takin athil ti apiang chu adik vek zel alo tiang chu mole atia english pa chuan in choila gold coin ton khat kan peng che pound zani mai atile a chu pa chuan dilove te khong khata tok mayang ke chuan a buk ve tok tur chuan apple te khong khat ka bot thei chau don sia in choina chuan ke le peter chu kan tel ve mayang chu tiang chuan kan in choi po a kan in choi po in buk tok thei meng chu atia ole tha an lo ti boka ti chuan an in choi chu ani tareng maya chuta khwalbuk nei tu tolai ler chu lo thleng ta boka english pa pahnih te le lo nei tu pa chu an chuanga an in khal chuak ta ngala reilo te hnuah chuan lo nei tu pa in chu an thleng ta a putar chuan good evening le peter atia chunu po chuan good evening le putar alo ti ve a chuta putar chuan kawa thleng kwal vel to a han ti le a peter chuan ithil ti vel chu ka hre thiame alo ti maya mi khwal te lampong ai saklova buara ip lampo chu a en lem lo boka putar chuan sakor kha bok puin ka thlenga a han tia peter chuan ava han lomom ve chu ti ni chuan bong te tam tak kan nei theianga butter le cheese te po do kana kan chhop ve thei to don ti na ni chu thleng dan hlok takani chu alo tia apasal chuan ma se bong chu beramin ka thleng le a alo ti le a peter chuan phur tak mai hian a tha hlei ni chu engkim hi ngei to vek zela phul po beram tla tur tok lek kan nei alom iwi nu te le cheese jacket mul le stocking te bong pui chuan chu ong zong chu min pe thei don hlei nem a mul te la chu an tlan sa mei sia engtinemo engkim hi ingei to theile atia apasal chuan ma se chu po chu vatok nen ka thleng le ta ya ti ina chang le a peter chuan ani chuan tun koma vatok sahem min kan e ve thei don ti na ni chu nang putar hi min ti lom dan hi van thiam em vele
hi chu alom tak setani vatok chu akia kan hlinga chu tiang chuan avak kwal vel thei tho dona chu tiang chuan kan talhmai na lo thang man dona lom ti in a chang le a pasal chuan ma se chu po chu arnen ka thleng le ati le anu pui chuan ar ani chuan I thleng pui thalu tuka lom ar chu alo tuianga ano te ten lo kewanga ar no te kan nei chuan rei lo te kan kota ar kan vul mai don ania o chu alom ka du em thin chu ati le chu ta pasal chuan ni ma se ar po chu apple zur vek to bora khat nen ka thleng le te ya ti ina chang le anu pui chuan eng chu wangrot po chuan ka foi ngai ni chu ka pasal du tak tuna chuan thil engemaw ka hrilang che hriaem tukena I chhuah hnu mai khan kalo in ngei tua voin tlai chu zan ria tui tak lo hlui che ka dua ar tui kan le sahem min te na thlum te nen lo chhop sak che ka dua chu wang chuan school mistress ne na ka vakala ani chuan hnim chu tiang chu tam taka nei ti ka hria ma se chu school mistress chu nel om takin nui mel pusang thin ma sela mingei om zet mai hi ania anim then khatte chu min ho tir tur chuan ka wangena ani chuan ho engma ho tir tur che ka nei lo ka pi du tak apple zur to tak nial po ka nei lo ve tin min lo chang ani chu ma se ke chuan som po ka puk tir thei to dona ani lo le buara ip khat po ni se chu wang chuan kalom hle mai ka ngei to renga po hian ka duya zani atia a pasal chu duat tak mai hian a fop ta English pa pahni te chuan khai hei chu ka du zong takani a che zong poin hankal thin ma sela englai poin an hlim rang thei thova hetiang mu hi chu kan poisa pek tur poin a phu lom le an tia ti chuan gold coin book za chu lo nei to pa eng ang thil po ti sela hau ni lova fo chau dong tu pa hne na chuan an peta ni anu puin a pasal thil ti reng a mu hnu po a pasal chuan a hredik vekani ati tlat na chuan lawman thatok tak adon tir zelani ole khati zong khat tun ruma kan thon thu mai thak thei chu ni top ta